Awle vawiinah hian Thlarau Thianghlim dik tak leh a hnathawh tih hmangin Pathian thu ka rawn sawi dawn a, a hmasain Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ila. Johana thawn khatna bungli chang khatna hi kan chhiar ange. Duh tak te u Thlarau na zawng ring suh u, amah erawh chu Thlarau te chu Pathian laka mi an ni nge ni lo. Fiah rawh u, thuhriltu der tam tak khawvelah an lo chhuah tak avangin a thu thianghlim kan chhiar te Lalpan Mal min sawm sak rawh se. Awle Mizoram hi thlarau duh ram kan ni a, a dik leh dik lo pawh thliar loin eng rau pawh hi ni se kan dawng sawng vek mai thin a. Eng ang rau chan nge a nih a Pathian atanga chhuak a ni em tih pawh hi kan ngaihtuah lem lo a, a rem rem hi kan dawng sawng vek mai thin a ni. Thlarau na zawng tih Bible ina a hman danah hian thlarau na zawng fel hlel deuh chu a awm a ni tih a hriat theih mai a. A chhan chu kan lam chhan hi eng nge kan ngaihtuah ngai a, ih thlarau na zawng tia kan sawi chhan hi a dik lo deuh fel hlel deuh thil na zawng a nih chuanin a tangkai tak tak lo a tha tawk lo a fel tawk lo tihna a ni a. Chuvang chuanin kan Kristianna hianin hei lam te eng eng emawni hi kan la lut nasa em em mai a Pathian fakin kan lam thin a. Mahsengin a tha a ni, Pathian faka lam te hlim taka zai te hi, mahse kan lam chhan hi enge kan ngaihtuah ngai em? A chhan chu tumah kan inring lo a, kan lampui te ngei pawh an rau chan ang kha kan va rinsak lo thin a, kan rau chan ang chang ve reng, kan lam dan anga lam ve reng, kan tih dan anga ti ve reng te pawha kan ring lo thin a. Mahni Pathian biak te pawh hre chang lo khawp hian kan vir buai nasa em em mai a, lam huna phur si ngaihthlak huna muthlu leh si hi kan tam em em mai a, rawngbawltute chauh awm lai inkhawm ang chi te kan thian ah hmelhriat pakhat pawh lam hunah hi chuan phur theih em em mai a tho hmasa ber thin a, mahse langin Pathian thu ngaihthlak hunah khan a muthlu daih zel mai a ni, thutak ngaihthlak tur Hunah khanin a mu thlu thin a, thu tak kha a hre lo thin a ni. Tin, lam reng, Pathian faka lam reng, zai reng, mahsengin midang rel reng te hi an awm thin a. Pathian faka kan lam hi a tha em em a, kei pawh zai te lam te hi nuam ti mi ka ni a. Mahse kan lam zo chiah midang hi kan rel leh nghal thin a tam zawk hi chuanin lam tual chauh a pian thar tum, mahni inchhung leh chenpui te bul vela mite tana hnawksak fu si, midang A huatna ngah tak si, mahse langin lam phur thei viau hi kan tam em em mai a, kan rau chan te hi a dik tawk em tih hi ngaihtuah thin ila pawimawh hle in ka hria a. Khawlai leh biakina ring tak tak a tawngtai a, mahni inchhunga vawi khat pawh thu sawi tum lo, mahni inchhunga chhung inkhawm pawh hmang duh reng reng lo kan tam em em mai a ni. Tin, zing thawh hmahna chang hre lo, rei tak Tak zanah Pathian biak nan ah hun an hma an tawngtai a zan rei dar 12 dar khat dar hnih chho thleng thleng te a tha lutuk a ni. Mahse zing an tho thei lo a, zingah chhungte biak hrehawmin kan awm thin a, zing khua loh vara hma takah kan tho thei lo a, chhunah hna kan thawk paih lo a, khatiang han kan taksa chau em em mai thin a. Chung chu kan ngaihtuah chian a pawimawh hle in ka hria a, thil dang kan tih thulh phah nan te leh a kan chhungte tan pawh a biak hrehawm khawp a kan awm phah te khak zawng zawng kha kan lo ti thin a nih chuan kan rau chan hi a dik tawk lo mawn chu aw tih kha ngaihtuah thin ila a tha hle in ka hria a. Tawngtai a rei tak tak tawngtai rei chuma chhungte tana biak ngam loh te hi kan tam em em mai ni. Mi sawi hi ka hre zauh zauh thin a, zana rei tak tak an tawngtai zingah chuan a chau thei lutuk a, zingah kan kai tho ngam lo, biak a hreawm thei lutuk a ti an ti a. Kha an tawngtai kha eng atana hman tur nge an tih ang aw ka tia, inngaihtlawmna tur atan te ni a, a hun taka midang kan hmangaih theih nan te, kan bul vela mite tana ngainat awm a, Kan awm theihna tur atan te hianin kan tawngtaina te kha hmang tangkai ta ila, Pathian kan hnaih deuh deuh phah nan te hmang ta ila, kan chhungte ngainat tura kan awm theih nan te hmang ila a pawimawh hle in ka hria a. Thenkhat chu biakinah chuan panel awm tak, kohhranah nihna pawimawh tak an chelh a, nel awm em em in an awm a. Min mi piangthar hmuh a an hmuh, rau changsang em em a an ngaih, mahse in lama fatena an biak ngam loh. Patling te, nutling te pawh niang chu kan tam em em mai ni. Chuvang chuanin kan in enfiah ngai a, kan rau chan hi a dik tawk lo thin a, thlarau thianghlim dik ni si lo hi kan la lut mawlh mawlh thin a, hei hi pawi em em mai a. Chuvangin thlarau thianghlim dik tak chuanin min thlak danglam tur a ni a, kan la danglam loh chuanin kan rau chan hi a la dik tawk lo tihna a nih chu. Thenkhat chu. Ah nupui te vuak phah nan ten an hmang thin a an tia, nu pakhatin a min hrilh phei chu kan pa hi zanah hian rei tak tak thleng a tawngtai thin a, chu chu ka lo buai ve bawk sia, ka chhang chhe ve bawk sia, rei tak tak chhung ti tawh lo turin ka hrilh a, a thin a rim a mi vaw hrep mai a tia. Chungte chu kan ngaihtuah thin a, aw rei tak tak chhunga tawngtai kha eng atan nge niang le ka tia, a rau chan kha a van fel hlel awm mang e aw tih ka ngaihtuah thin a. Chuvang chuanin kan thil tih kawng tinrengah hianin kan tawngtai te, tleivara kan lo tawngtai te, rei tak tak zan rei thleng thlenga Pathian kan biak te hi a tha lutuk a ni kan tih theih chuanin kan thlarau dinhmunin hma sawn thei anga a ropui lutuk a ni. Mahse langin chutiang lam loa hmang chu kan tam em em mai a, inchhungkhurah harsatna thlen phah nan ten mi tam zawk chuan kan hmang thin a. Chutianga kan lo ti nih chuanin kan thlarau chan kha a la nawi viau tihna a ni. Mahni inchhunga tawngtai hman lo khawpa hmun danga hun hman ching te maw? Mahni nupui fanau te tan pawha tawngtaina hun nei lo khawpa hmun danga va tawngtai thin te, mahni nupui fanau te Pathian thu hrilh thei lo khawpa hahin an va chhuak vak a, in lamah fate tana biak hreawm khawpin Pathian thu sawi peih loin an awm a, an fate nupui fanau te khan an nunah ei tur an hmu lo thin a ni. Fate kawng dik hrilh si lo a sermon dur dur reng te kan awm a. Nupuite rilru nawm loh rawk khawpa rawngbawl ching te. Pathian rawng kan bawl tur a ni a, kan chhuak tur a ni a, theih ang angin Pathian rawng kan bawl ang. Mahse nupui fanaute rilru nawm loh rawk khawpa rawngbawl hi a theih ve nia. Chung chu kan inngaihtuah chian a ngai hle in ka hria a, ka rau chan hi dik tawk em? Ka nupui fanaute an thlamuang lo nih chuan ka rau chan hi a dik tawk lo ni tih kha mahni in enfiah ta ila pawimawh hle in ka hria a. Zan rei tak tak thleng a au chiam chiam a, midang mu thei lo a siam ching ringtute hi kan tam em em bawk a. Rei tak tak kan zai a, bengchheng kan siam a, kan bul velah dam lo an awm em ah tih te pawh hi kan ngaihtuah lo thin a, mu thei lo an awm em tih pawh hi kan ngaihtuah chang lo thin a, hei hi pawi ka ti em em bawk a. Chuvangin Pathian kan fak tur a ni a, sawi ang khanin kan theih ang angin kan aw neih zawng nen a ti a Bible pawn. Chuvangin rimawi chitin nen kan fak tur a ni a, mahse langin zan rei thleng thleng midang tana harsatna siam khawp khawp a, kan rau lutuk te hi chu a pawi thin ka ti a. Chuvang chuan kan in enfiah ngai, kan rau chan hi a dik tawk em tih hi ngaihtuah nawn fo chung hianin hun hi hmang ta ila a pawimawh hle in ka hria. Kan lam te kan hlim te hi a tha ropui lutuk. Thenawm kaw veng te tana hnawk sak khawpa kan awm tawh chuan maw kei chu van lam nena inzawmna nung hi awm theih ka ring lo re re. Tin mahni tha in ngai, kan han lam deuh chuan dik deuh bik a in ngai, Pathian thu kan sawi pawh mi zawng zawng ai tha bik deuh in kan ngai a. Mahse langin midang tumah kan hmu tling zo lo. Kan tih anga rawn ti ve ngei te pawha kan hmu tling zo chuang lo. Chuvang chuanin Pathian thu chuanin keimahni aiin midang te hi tha zawka ruat turin min duh a. Mahse langin keini chu kan ni lo, midang aiin kan tha zawkah kan inngai tlat a. Tin fakna chauh beisei avanga rawngbâwl ṭhin, kan lam te, Pathian kan fak te, kan chawimawi te, kan inkhawm te, Pathian thu kan sawi te, mi fakna kan beisei a, khang kha kan hmuh loh chuanin, fakna kan hmuh loh chuanin kan zuai leh mai ṭhin a, kan thlarau dinhmun kha hniam leh ṭhin a ni. Chuvangin fakna chauh kan beisei chuanin kan chak reng ngai dawn lo. Tin sawisel theih miah lo ringtu hi kan awm ve bawk a, an dik lohna te, an fel lohna te han sawi a haw em em mai te, fuih haw tlat ṭhin ringtute hi an awm ṭhin a. Pathian nung bia inti ve si, thlarau a khat inti si, piangthar tha inti em em mai, mahse min an han sawisel deuh a, chutiang zawk chuan a nia han ti a, thinrim nghal em em mai kan nih chuanin in enfiah kan la ngai ni. Tunlai khawvelah chuan a suak a tam tawh em em mai a, chuvangin kan fimkhur a ngai a. A lem chuan a tak a an dawn em avangin hriat hran theih loh khawpin an awm dawn si a. Chuvang chuanin a lem chuan a tak a an dawn em avangin mi tam zawk chuanin thlarau atang lo chuan an hmu fiah thei dawn lo a, a dik nge dik lo tui pawh ngaihtuah chiang lo khan an seng lut mawlh mawlh thin a, a tak a an dawn em avang khan. Chuvang chuanin thlarau atanga hre fiah thei tura Pathian nung nena inpawhna tha zawk kan neih kha a pawimawh ta em em mai a ni. Buh lem leh buh tak ṭo za tur kan ni a, buh ṭo ang hi kan ni dawn a. Buh lem pawh hi buh tak zingah a ṭo ve ṭhin a. Tah chuan thli a lo thaw a, thli in a chhem a. Mahse a lem leh tak chu an thlek dan te, thli in a beng zawng ang khanin an thle an thle kual ve vek a, hriat hran thei ni lo a ni. Thli bengna lamah khanin an awn ve dual dual tho a, hriat hran theih loh khawpin a lem khan a tak kha rawn ang ve thin a ni. Mahse tawpah chuan loh theih loh thil pakhat vangin hriat chhuah a ni dawn tho tho a ni. Chu chu enge kan tih chuan a rah ah khan a ni ta a ni. Buh lem chu buh tak rualin to ve in chhang ve mahse rah tak kha a chhuah ve ngai lo a. Thlarau thianghlim kan chan pawh hi chu chu ni. Thlarau dik tak ni lo, thlarau lem chang pawh hi a dik chang ho zingah a awm an awm ve tho a. Buh lem leh buh tak chu an an to za dawn tlat avang khanin chuvangin hriat hran mai kha an harsa thin a. Thlarau dik chang ho rualin an inkhawm ve a, zing tawngtai inkhawm te pawh an kal ve tho a, an zai tui ve em em a, an lam ve thin bawk a, thusawi pawh an thiam ve em em tho mai a, buh tak zinga to ve tho an nih vang khan ral thlir chuanin tu tan mah khan hriat hran thei ni lo ni. A tak zinga a lem lo awm chhan hi hmelma pa Setana hnathawh a ni a. Inneitu bawite chuan, Ka pu, i lo ah chi tha i theh lo vem ni? Buh lem saw khawi ata lo awm nge ni le? an ti a ti. Bible chuan, Ani chuan an hnenah, Chu chu hmelma in a lo ti ta nih chu, ti a ti. Hmelma khanin lo hranah khanin buh lem kha a va theh reng reng lo. Buh tak an chinna hmunah tho khanin a va theh a ni. Thlarau Thianghlim dik awmna hmunah khan a lem kha Setana'n tuh ve zel a tum a ni tih hi kan hriat a ngai a. Chuvangin buh tak ni thei tura kan inbuatsaih that hi a pawimawh hle in ka hria. Bawihte chuanin a hnenah, A nih leh chung chu va la khawm mai la rem i ti em an ti a. A ni erawh chuan ti lo e, buh lem chu in lak khawm zawngin buh in pawt tel hlauh dah ange. Buh seng thlengin to za rawh se, tin buh seng hunah chuan buh a tute hnenah buh lem chu la khawm hmasa zet ula, hal turin tel rawh u, buh erawh chu ka buh inah sing lut rawh u ka la ti ange a ti a ti ni. Awle rinna kan awm leh awm loh leh thlarau dik tak changtu kan nih leh nih loh hi Tirhkoh Paula chuan keimahni hi infiah inchhin thin turin thu min lo rawn a. Chuvangin keimahni a danglamna leh phurna lo thleng emotional feelings kan tih zawng zawng te hi mahni chan a nih avang ringawtin dik turah ngai ngaih ngawt loh tur a ni. Mi tam zawk hi chuanin keimahni chan a nih vang hianin a dik turah kan ngai ringawt a. Kan insiam rem a, Bible nen inmil lo deuh mah se langin Bible lampang ngaihtuah lo khan keimahni lam zawk kha Bible kha keimahni rau chan mil khan Bible zawk kha kan va her rem thin a hi a pawi ka ti lutuk a. Bible pel rawk khawp a kal tam tak kan awm thin a. Mahni remhriat dan leh tha kan tih ang ngawt a kal te hi Thlarau Thianghlim duh dan a ni vek kher lo tih hi kan hriat a ngai a ni. Tin, a rem rem pawm tur kan ni lo. Bawraw tak takin biakinah an tal thin a tam tak chu khang zawng zawng te khan han thlir a, an pawm vek mai a. Thlarau tih vui hlo vanga a dik loh pawh pawm vek kohhran nih hi tum lo bawk ila pawimawh hle in ka hria. A chu chu a dik em dik lo em tih kan han ngaihtuah a tam tak hi chuanin mahse langin a a dik maithei dik lo maithei mahse langin a lo dik hlauh chuanin thlarau kan thlarau thianghlim kan lo sawi chhe ve thei sia kan te kan hlauthawng em em mai a. Thlarau na zawng ring suh u a tih ang khan thlarau na zawng a ze nawi tak tak thleng hian kan khawi ngam zel hi a pawi em em mai a. Setana hmun kan kian a ni ringawt zawk a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim chu a fim tur a ni tih a pawlhnutu a awm tawh chuanin Thlarau dik tak a ni thei tawh lo a. Keimahni theuh hi in enfiah ta ila. Chumi hre hrang tur chuanin chumi laka inveng tur chuan kan fimkhur a ngai a. A hran pahin thlarau hi tih vui kan hlau a, kan pawng hlau em em ringawt a. Thlarau thianghlim hi a nihna takah chuan kan ngai rilru te lutuk a, mihring ang maia vui a, ah ṭin nghal turah hian kan ngai a, a dik lo a ni. Thlarau tih vui tih hi enge awmzia kan hre thiam lo ṭhin a ni. Thlarau Thianghlim tih lungawina hi eng rau pawh lo dawnsawn a, thlem lungawi thei tura kan ngai hei hi a ni chiah lo. Tin, a dik leh dik lo hriat pawh awm lo a, a a dik angem dik lo ngem tih zawhna awm reng chunga kan pawm hi a fu ber lo a, Bible atangin kan fiah ngam thin tur a ni a. A dik leh dik lo hriat loh lo hnawl avanga vui tur pawh ni lo Thlarau Thianghlim hi. Thlarau tih vuina leh tih lungawi lohna chu midang rau chan lo hriat thiampui leh lo hnawl sak aiin keimahni ngei hian Thlarau sawmna pawm duh loha mahni thua kan kalna te, sual sim tura min kohna kan hnawl zelna te, amah aiin thil dang kan thlan zel khan Thlarau Thianghlim hi kan ti lungngai thin zawk a ni. Tin, Thlarau Thianghlim hian inchhirna leh sim duhna rilru kan pu chhung chuan la sim thei lo mah ila min la kalsan mai mai dawn lo. Ziaktu ropui tak pakhat chuanin, Thlarau Thianghlim hian min kalsan a ni lo va ti. Keimahni hian Thlarau Thianghlim hi kan kalsan zawk thin a lo ni ti a. Chuvangin unaute u, Thlarau Thianghlim hi chuanin min sawm reng thin a, mahse kan ngaihsak lo a, mahni kawng kawnga kan pen a, chu chuanin Pathian Thlarau Thianghlim hi a ti lungngai thin zawk a lo ni a. Kan duh lam kawng kawng hi kan zawh thin a, chuvangin mahni gaihdan ringawt hi a tha ber lo a, buh lem kan lo ni thei reng. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim dik tak leh a hnathawh hi i ngaihven ang u. Rau nawi tak tak buaipui ai chuan thu tak hi ngaihven ila, chuvangin Pathian thu tak hi puangin i sawi fo thin ila, rah chhuah ringtu nih theuh hi tum ila, rah chhuah kan neih kan neih loh chuanin rah kan neih loh chuanin buh lem tel zingah khan kan tel anga mei a hal tura paih kan ni mai dawn a ni. Tirhkoh Paula chuanin inkhawmna ah chuan tawng hriat lova thu sing khat sawi aiin midangte ka zirtir theih nan, ka hriat theih nan thu panga sawi hi ka duh zawk a lo ti a ni. Chuvangin Pathian thutak puan hi i uar deuh deuh ila, Tirhkoh Paula vekin tawng hriat loa thu sawi chuan mahni chauh a siam tha thin a, thuhriltu erawh chuan kohhran ho a siam tha zawk thin a lo ti a ni. Unaute u, tawng hriat lo te hi sual a ni ka ti lo. Mahse hriat theih ngei a sawi hi chu a lo fiah a, midang a siam tha a, kawng dik a kawh hmuh thin a, thlarau dik tak chuan Pathian thunung khan daih hriam tawn eng ang ai pawh a hriam zawk chu a ken tlat avangin midang a siam tha thin a ni. Tin, amah thlarau dik tak a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u, amah phuah chawpin thu sawi dawn si lo a ti. Thu a dawn apiang chu a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u ti a. Unaute u, thutak chu eng nge ni kan ngaihtuah a ngai a ni. Thu dik zawng zawng hi thu tak a ni vek lo a, mahse thu tak zawng zawng hi chu thu dik vek a ni thung a ni tih kan hriat a ngai a ni. Johanan thu tak chu inhriat lo avangin ka ziak a ni lo, inhriat avang leh thu takah dawt engmah a chhuah ngai lo avangin ka ziak zawk a ni a lo ti a. Entir nan, arpa a khuang thin tih te hi thu dik a ni a, mahse thu tak a tling lo a ni. Ui a tawng ngai lo tih te hi thu dik chu ni reng a ni ti rawh u. Mahse thu tak a tling lo a ni. Chuvangin thuhriltu tam takin an sawi dik tak tak te pawh hi thu tak a ni lem lo a. Kan thlarau nunina a hlawkpui loh tur hi a tam em em mai a. Chuvangin Isua pawh khan tu emaw talin damna an channa tur a nih loh chuanin thu a sawi mai mai ngai lo a ni. Tu emaw tal an insiam that phah dawn loh chuanin thu kha a sawi mai mai ngai lo. Rawngbawlna pam tul thakna hmun te pawh nei ve tho a ni. Thu tak chu eng nge ni lo en zel ang aw. Isuan Johana ziakah kei hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo ang a ti a. Tin, Johana chuanin, I thu hi thu tak a ni, a lo ti bawk a. Tin, Galatia ziakah, Chanchin tha tu thu hi a ni, thu tak chu tiin a lo sawi bawk a. Tin, Timothea'n, Thu tak, kan Lalpa Isua Krista thu chu, a lo ti bawk a. Tin, Johana'n, Thlarau chu thu tak a nih avangin, a lo ti bawk a. Chuvangin, thu tak tia Bible-in a sawi reng reng hi dik si, belhchian dawl lo ang kha ni loin, Dik tak ni si belhchian dawl em em kha a ni thin a, belhchian dawn chuanin a dik zia, a that zia, a fel fai tawk zia kha kan hre thin a ni. Isua Krista kawng leh thu tak leh nunna kha khanin a thu puan chhuah tawh phawt kha chu thu dik, thu tak, thu nung kha a ni vek mai a ni. Kan chet vel dan en hi chuanin. Tu emaw zu rui ah phur thut a thil ti vak hi kan ang thin a. Maulawm tur zu rui pakhat pawn a lo hria an tih mahni phur phurin phur ve em em mai a va kal ve tawp mai a rui chung khan. Mahse, phur eng ang mah se langin sawm a ni ve lo a, ama phur phur kha chuan a phur ve nasa khawp mai a an ti. Chaw te pawh kha a then chu an ei ve a. Mahse langin a a ruih em avang khan puarna tur khawp ei tur kha a hmu lo a, mahse langin a phur em em mai a ni, a vuak ve tah khan a phur em em mai a, chaw tak puarna tur khawp kha va hmu lo mahse langin kha program vuak ve tah khanin a va phur em em mai a, sawm pawh ni lem lo khan a phaw vuakah leh ah Khami program thil velah khan a phur em em mai ni. Keini ringtute pawh hi chu tiang deuh chu kan nia, harh tharna te a lo thleng thin a, mahse langin chaw tak Isua Krista kha va ei si lo khan a phaw vuak leh thutak chhe velah hianin kan awm nasa em em mai a, chung chuanin min deng thin a. Beisei leh duh chu kan nei a, kha zu rui pawh pa pawh kha chaw ei tur ngei chuan a kal ve a, mahse langin a ruih em avang khan a phaw vuak velah khan a phur em avang khan a puar khawp kha a hmu lo a, chaw tak kha a ei mumal thei lo ni. Keini pawh beisei leh duh kan nei a, mahse var pawh tur khawpin kan harh fim si lo a, unaute u thu tak kan ngaihven a. Thu taka kan awm hi a tul tak zet zet a ni. Tu emaw suangtuahna kawm vang mai mai hian thu tak hi i hlamchhiah lo ang u. Tu emaw mumang vang mai mai te hian thu tak hi i hlamchhiah lo ang u. Setana hian thu tak kan hmuhfiah leh kan hriat hi a hlau em em mai a. A hrulah teuh deuh deuhin a dik var pawh si loin hnai takah min bo tir hi a thil tum lian tak a ni a. Buh tak karah kan ṭo avang ngawt hian buh tak kan ni ve tihna a ni lo. Thu tak Bible aia tu tu emaw inlarna hmuh, tu emaw ah chumi khami mumang, chumi khami hrilh lawkna hmuh tih tu emaw zia te kan lo la pawm zawk a nih chuan keimahni ah thu tak a awm lo ni. Bible ah kan zawmtu tha pui pui a inziak vek a, chung ngaihthah khawp chuanin midang hrilh lawkna dawn te kha kan ngai pawimawh thin a. Huai takin kan sawi ngam lawih bawk si a pawi thin a ni. Isua Krista chuan ka thu hi thutak a ni a ti a. Thutak awmsa a awm reng a. A ni ve tho lo maw ti a. A, a sawi hi dik ve tho ang a, engtikah emaw chuan lo la thleng ve thut mai thei sin ti a rin thil thu a. Kan tin zawn, kan tin zawn ai chuan a dik sa a awm reng Isua Krista min chhandamtu ngeina A lo sawi thu tak hi zawm ta mai ila, chu chu keimahni tana chhandamna kawng awm chhun a ni. Kan bo loh nan fimkhur ang u. Isua'n a thu tak zawk hi ngaihven turin min duh em em a. Ka fate thu taka an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve lo ti ni Isua Krista'n. Chuvangin thlarau dik tak hnathawh chuan rah chhuah a nei thin a, chu chuan thu takah a hruai lut thin a. Chu thu tak chu zawm loh leh ngaihven loh a kan awm a nih chuan buh lem kan ni tihna a ni mai. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang a ti a. A thu tak zawm loh leh ngaihven loh chu amah ah kan awm reng thei ngai dawn lo a ni. Johana bungruk chang 13 ah, Tin amah thlarau dik tak a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u, a tih piah lamah khanin amah phuah chawpin thu sawi dawn si lo, thu a dawn apiang a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u. Thlarau thianghlim dik tak hnathawh chu unaute u chu zawk chu ni. Inngaihtlawmna te kan la nei lo a, kan bula mite tana kan la hnawk sak fo a nih phei chuan amah atanga thlarau dik tak kan la dawng lo tih chiang takin ka sawi ngam a ni. Tin mahni ngaihdan leh phuahchawp Bible thu aia chumi ngaihdan tih a pawm kan la awm zawk a nih chuanin thu takah keimahni hi kan la awm lo tihna a ni bawk a ni. Tin Pathian atanga chhuak thlarau dik tak chuan tlawmna nun a pai tel a, dawhtheihna te, hmangaihna te, mite tana malsawmna nih chakna te, hmelma hmangaihna te, insum theihna te, mahni aia midang tha zawka ruat te, A phu miah lo te hnena hmangaihna lantir te, tin thlarau bo chhandam te leh tlawmna nun neih te, dawhtheihna te, midang sawisel loh te. Rawngbawlna rilru kan put hi a ngai bawk a. Tin, a pawimawh ber Isua Krista hniak hnung kan zui anga entawn tura min hnutchhiah te kan zawm ang a. Baptisma hnim phum te, Lalpa zanriah Communion Service kan tih te, sawma pakhat te leh thawhlawm te, chawlhni leh dan sawm chungchangah te Pathianin a min kawhhmuh thu tak kha kan ngaihven a ngai a ni. Tin engtin nge tih ama phuah chawpin thu sawi dawn si lo a, thu a dawn apiang a hril zawk ang a ti. Bible a inziak kha kan puan tur a ni a, Bible kalh thu reng reng Pathian atanga chhuak a awm ngai lo. Chuvangin kan thusawiah hian Bible zawk herrem a ngaih fo chuanin, Keimahni han fel hlel a awm thin a ni. Chuvangin keimahni zawk kha Bible milin kan inher rem tur a nia. Kan thusawi mil khan Bible hi kaih her a, her rem hi kan lo tum ve thin a, a pawi lutuk a ni. Galatia ziakah chuan keimahni emaw van atanga lo chhuk van tirh koh pawhin emaw chanchin tha ka hrilh che u lo kha chu chanchin tha dang reng reng lo hrilh che u sela an chhe dawngin awm rawh se ti tawp mai a ni. Keimahni rawngbawltu ngei te pawn lo sawi ila, kan bul vel eng anga kan mirin ngawih ngawih kum tam tak chhung eng anga pastor senior leh ropui tak tak mihring lamah chuanin degree sang tak tak nei te pawh niang. Mahse langin Bible, Bible chauh zirtirna sawi loh hi chu unaute u kan do ngam a ngai a ni. Mi ropui ber pawh ni rawh se, eng anga zawl nei ropuia inchhal pawh ni se, Bible ziak ni lo, chanchin tha dang reng reng kha chu kan do ngam tur a ni a. An chhe lawngin awm rawh se ti tawp mai a ni. Chuvang chuanin midang mai pawh ni lo, keimahni pawh kan inenfiah ngai, Bible kalak thu kan lo sawi thin zawng zawng te, Bible zirtirna ni lo kan lo sawi kan lo puan chhuah thin zawng zawng te, khang zawng zawng kha kan lo ti thin a nih chuan an chhe dawngin kan awm dawn tihna a nih chu. Enge chhan kan tih chuan van atanga lo chhuk van tirh koh te meuh pawn rawn sawi se, he chanchin tha Isua hriattirna thu kalh zawng zawng hi chanchin tha lem vek a ni a, thlarau dik tak hnathawh a ni ngai dawn lo. Kristian tam tak hi chu kan phuah chawp thuin kan sawi nasa mah mah thin a ti rawh u. Pathianin niruk chhungin khawvel leh a chhunga cheng te a siam tih te thenkhat chuanin an pawm tawh lo a. Tin, evolution theory pawm tawk Kristian te ah pawh kan awm bawk a. Evi leh Adama aia hmasa mihring an awm thu te kan sawi bawk a. Pathian aia fing emaw intiin mahni phuah chawp leh mangrama mi hmuh te kha kan sawi hlawm a. Thenkhatin a an lo awi a, an lo thutak bawl ve bawk a. Bible nei reng chunga a dang Bible mil lo thu han dawn tlat mai te hi Bible Pathian thawk khum pawmtute tan chuanin a fel lo deuh a ni. Naupangin zirlai bu a nei a, exam a hmachhawn dawn a. Eng ang pawn a a exam question lo thleng kha lo chhangin chhanna tha tak tak anga lang kha ziak teuh mahse, mahse kha question a an set ang chiah chiah kha chhanna a pek loh chuanin a fail dawn tho tho a ni. Chuvang chuan eng anga thu tha pui pui pawh ni se, a hrilhlawkna ropui tak tak pawh ni se, chumi khami chu Zoramin chutiang khatiang chu hmachhawn dawn tia thu tha pui pui pawh ni mahse langin Bible ziak kalh a nih tlat chuanin vanram hi kan lut ngai dawn lo a ni. A thu a that leh a ropui ringawt kha a ni lo, thu tak thu dik a ni em tih kha kan fiah a kan chian a ngai a ni. Pathian thu aia Bible aia kan ngaih pawimawh chumi khami sawi tih hi kan ring zawk tlat a nih chuanin kan in enfiah ngai. Khang dodaltute kha thenkhat chuan Thlarau Thianghlim sawi chhiahin an la puh zui a, Unaute u, a zawng zawng chu a dik lo kan ti lo, mahse heti taka Thlarau Thianghlim duh leh rau sang tak changa insawi te hianin Thlarau Thianghlim sawi chhiat awmzia pawh hi kan hre lo fo thin a. Chuvangin midangin rau maksak deuh an chan pawn kan khap bet ngam lo thin a. Chuvangin kan har a ngai ni. Diabola hian bumna hmanraw chi tin a hmang a, kan hrethiam si lo a, Thlarau Thianghlim dik tak changa inngai tam tak zawk khi Thlarau Thianghlim ti lungngaitute kan ni fo zawk a ni. Unaute u nitin hian Isua Krista'n min sawm reng a. Chuvang chuanin. Kan phur vang te, kan lam vak vak vang te hianin a dik ber tihna a ni chuang lo a, chuvangin kan lam bawk anga thutak kan ngaihven bawk anga kan van hlim leh zual dawn em ti rawh u, thutak ngaihven chung te hian han lam ta ila. Lam ringawt te, phur thutna ringawt te a tang lo khanin thutak hre chung bawkin, ngaithla chung bawkin, zawm chung bawkin kan awm anga. Tam tak chuan thlarau thianghlim hi kan hnar mek a, kan hriat si loh hianin. Mahse chu thlarau thianghlim chuanin hmangaih takin min la sawm reng a. Mahse kan thlarau thianghlim sawmna chu kan chhan duh lo a, kan hnar zel chuanin thlarau thianghlim chhuahsan thlengin kan chungah thleng thei a ni. Sawmna kan ngaihthlak duh loh chuanin kan chungah thil rapthlak tak a thleng anga nun beidawnna thlarau thianghlim kalsan hmakna kha a thleng thei dawn a ni. Entir nan, zu in lo turin min ti a, eiru tawh lo a sim turin min ti a, mi rel tawh lo turin min ti a, chapo tawh lo turin min ti a, duham tawh lo turin min ti a, zuk leh hmuam nghei turin min ti a, tawngtai turin min fuih thin a, Inkhawm tur ten, Bible chhiar tur ten, thil dang zawng zawng aiin amah thlang turin min duh a, min sawm reng a, kan sum leh pai, kan hausakna te, khawvel kan thlakhlelhna te paihbo a amah thlang turin Isua Kristan min duh a, mahse kan lo hnar a, Isua aia thil dang kan thlan zel a, Thlarau Thianghlim sawmna kan lo hnar zelna kha Thlarau Thianghlim dodalna chu a ni. Lalsawla pawh kha. Amalek mite kha a run a, tah chuanin Pathianin ran zawng zawng leh mihring nunau zawng zawng khan i ti hlum vek tur a ni tia thah thu pek kha pe a. Mahse langin Pathian thu awi duh loin an lal Agaga a hawn a, Beram thau tha tha, bawng thau tha tha te kha a hawn a. Zawlnei Samuela hnenah khan a va kalpui a ni. Mahse langin ani kha chuan ti tha in ti ve khawp mai a, mahse Pathian thu aiin a thu a dah pawimawh tlat avang khanin Lalpan a kalsan a, Thlarau Thianghlimin a chhuahsan daih mai a ni. A chhan chu Lalpa chuanin Lalpa thu zawm chu a lawm angin, Halral thil hlan te leh inthawina te kha a lawm ve lo a ni. A thuzawm kha Pathianin a duh ber a, ngaite inthawina aiin thuawi chu a tha zawk a, beram pathau aiin a thupawm chu tha zawk a ni ti. Tin, helna hi ai en thiam sual te nena in anga luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni. Lalpa thu i duh lo avangin a ni pawhin Lal atan a duh ta bik lo che ti a ni. Chuvang chuanin Pathian duh dan kan hnar zel hian mahni thua kan lo kal zel hianin Lalpan a mi ni zui zel tur hian min duh reng dawn lo a, Thlarau Thianghlim hian min chhuahsan mai dawn a ni. Chuvangin Pathian thu lo anga kal hi Thlarau dodal chu a ni a. Lalpa hriak thih meuh Saul amah Thlarauin a chhuahsan a nih si chuan keini chungah pawh a thleng thei a ni tih hi hria ila. Bible-in a a sawi ang chauh zawm turin inbuatsaih ila, a thupek chauh pawm ila, chumi khami sawi ka ngaihdan chuan tih lam kha ni lo, Lalpa sawi ang thlapa kal tur kan ni a, kan kal a nih ngat chuanin keimahni hi kan fiah kak mai anga tin rah chhuah kan nei bawk dawn a ni. Thlarau dik tak hnathawh chuan thu taka ngaihven thin a, mahni ngaihdan chu Thlarau Thianghlim khan a vuak thlak sak thin a, Lalpa duh dan chauh tih kha a lo thupui tawh thin a. Tin mi tu pawh Bible nena inkal a, an che a, an dik lo a nih chuan hmangaih takin tawngtaina nen kan hrilhfiah thin tur a ni. A chhan chu Thlarau Thianghlim dik lo hian kan Kristianna ah hian hmun a khuar nghet tawh em mai a, tam tak hianin kan sual vang em em pawh ni lo hianin kan hrefiah lo thin a, keimahnin ah kan lo finfiah tawk loh vang te pawh nih tho rual hianin hre ngati lang chuanin thu tak thu dik zawm duh hi kan tam em em mai a ni. Chuvang chuanin kan hriat lohna ang te kha midang pawh hrawt zawt hreh lo ila, tin a hre lo zawk te hnenah pawh sawi zel bawk ila. Korin ziakah chuanin, Kan hrilh che u a ni lo, Isua dang hrilh a, in hnena lo kal apiang in lo ngei thei a. Thlarau in chan ngai loh chu in chang a, chanchin tha dang in pawm ngai loh chu in pawm duh zel mai maw lo ti ni Korin ziakah chuan. Chuvang chuanin, Van lam atanga chhuak ni lo. Isua dang hrilh a, in hnena lo kal apiang in lo ngei thei a ti. Thlarau in chan ngai lo chu in chang a ti. Chanchin tha dang in pawm ngai lo chu in pawm duh zel mai maw a lo ti ni. Chuvangin tun hma chuanin Kristianna rawn luh tir chuanin fim takin Pathian nung kan be thin a, mahse khak zawng zawng kha rau chan dang mak pui pui a lo lut a, kan chan ngai lo te kha kan chang chho ta a. Chanchin tha kan pawm ngai loh dang te kha kan pawm chho zel a, chuvang chuanin kan Kristianna hi a lo nawi ta nuk mai ni, a pawi em em mai ni. In hnena lo kal apiangin lo ngai thei a ti. Thlarau chan ngai loh chang te, rau mak pui pui, tuma chan ngai loh te kan chang a ti rawh u. Engin nge pawl ta mai le tih tur khawpin kan inpawlh sawp a. A then an lo rai a, Thlarau Thianghlim fa kan ti thul unau te u, Thlarau Thianghlim dik tak hi sual hliah khuh nan i hmang tawh lo ang u. Chanchin tha dang in pawm ngai lo in pawm a a tih ang khan. Chuvang chuanin Bible in ziak chauh hi kan innghahna tur kan pawm tur awm chhun a ni. Bible a hmuh tur awm si lo, keimahni thuin kan inkulh hrang a. Pathianin kohhran a siam a, Pathian koh ni lo a hrangin kan awm a, kohhran ni loin koh loh hran te kan ni a. Inpawl hlima awmkhawm aiin tlat hrana intih bik deuh te, pawl ang deuha awm te nuam kan ti a. Awle unaute u, he khawvelah hian sual a pung zel a, Pathian thutiam te a thleng famkim zel dawn. I dinhmunah khan i chiang tawk em? Kan rau dawn te a dik em tih kan finfiah ngai. Thuhriltu der tam tak an lo chhuah tak avangin a ti Bible-ah chuan, Ni e, zawlnei der, Krista der te an lo chhuak zel a. Chuvang chuanin thei ang selang chuan thlan te meuh pawh a tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang a ti. Thei ang sela thlan te meuh pawh a tih der theih nan chhinchhiahna leh thil mak ropui tak te an ti ang. Thlarau na zawng ringa a dik leh dik lo pawh ngaihtuah duh lo a, eng rau pawh pawm vek kan nih chuan bumin kan awm dawn. Thutak anga ngaih mahse boralna kawnga hruai luhin kan awm mai dawn a ni. Thil mak te hi maw kan pawh nasa lutuk a, dam te hi kan van duh tak ti rawh u. Kan damna tur a nih phawt chuan a dik tawk em, a fel tawk em, Pathian in inzawmna nung an nei em tih pawh ngaihtuah loin kan bawh huam huam thin a. Chumi khami chuan mi ti dam thei kan tih tawh chuan a dik leh dik lo pawh kan ngaihtuah tawh lo, kan pan ruih ruih a. He thil hi Pathian thu nena inmilem. Thlarau Thianghlim dik tak hnathawh a ni em tih pawh ngaihtuah loin kan bawh hum hum a. A damna lei te kan ti thul. Then lah lo zuar tawk lah an awm. Pathian hian kha i natna kha dam turin a duh kher lo mai thei che a ni. I dam loh khan amah i hnaih zawk thei tlat. Kei pawh natna ka neih lai khanin ka natna dam lo tur khan Pathian hnenah ka dil zawk a. A chhan chu Lalpa ka lo bosan leh che nih pawn nangmah ka hnaihna tur atan che he natna hi ka hlan e ka ti a ni. I zuan hmain i tlakna tur en hmasa rawh. Zawlnei der, thil mak ropui tak ti thin hnen lam hi i lo pan ve reng thei sin. Unaute u, thil mak tih theihna zawng zawng hi Pathian atanga chhuak vek a ni lo tih hriat tur. Mosia'n Israel fate Aigupta atanga a hruai chhuah dawn khan Pathian thil tih theihna kal tlangin tiang rulah a chantir a nih kha. Mahse, Pharaoh-a dawi vaih thiamte khan tiang rulah an chantir ve thei tlat. Thil mak tih theihna hi thlarau dik tehna hmanrua tur a ni lo a ni. Pathian thutak a zawm leh zawm loah kan innghat zawk tur a ni. Mathaia ziakah chuan, Chu mi nia chuan mi tam takin, Lalpa, Lalpa, i hmingin thu te ka sawiin, i hmingin ramhuai te ka hnawt chhuakin, i hmingin thil mak tam tak ka ti thin lovem ni? an la ti nga. Chu mi hunah chuan, Nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai love che u, ka hnen ata kal bo rawh u tiin anni chu ka la hrilh ang a ti. Rorel hunah Isua'n Kal bo rawh u a tih tur te kha chu tute maw kan tih chuan a hminga rawngbawlna lo nei ve thin. Mahse thlarau dik a nih leh nih lo pawh ngaihtuah lo, rau mak pui pui nena inpawlh sawp, thutak puan chhuah aia tihdam rawngbawlna leh thil mak tih hmatheh ho kha Isua'n nangni thil sual tutu titute u a tih tur te kha an ni. A nih leh tu nge a thurualpui te leh pawn khawthima hnutchhiah tur te chu kan tih chuan Pathian thutak pawh Bible inziak ang pawh chhiar peih lo a, ngai pawimawh lo a, thil mak bawh huam huam, damna beisei va pan tu te kha a thurualpui te, pawn khawthima hnutchhiah tur te chu an ni. Eng rau pawh hi a dik vek tih atang tlat ho kha an ni dawn tihna a nih chu. Unaute u, eng rau pawh hi a dik vek lo tih kan hriat a ngai. Pathian thu nena inmilem rah chhuah nei em tihah kan teh tur a ni a. Tin, keimahni ngei pawh hi kan inenfiah ngai. Nang leh kei hian rah chhuah kan nei em? Nge kan Eden zia kha kan lo la peih lo. Thlarau dik tak chuan maw simna a keng tel a ni. Zuk leh hmuam taksa tan pawh a tha lo sim thei lo. Pathian temple ti bawrh bang reng chunga vanram kai tum te hi maw unaute u Setana bumna a nih a kan hriat angai. Kei chu maw ka ngaihtuah thin a, Pathian duh loh zawng hian kan nung nasa si a, mahse langin kan thla la muang ve tho bawk sia. Meizial te hi kan zuk khu put put a, ha sen deuh te hian kan awm a, mahse langin van lam thu kan han sawi nasa em em a, Pathian hmangaihna te, Pathian thu kan zawm thinna te kan han sawi ve a, mahse langin kan nunah hian hmuh tur a awm hlawl lo ni tiraw u. Sual zawng zawng kan sim a ngai, kan sual chawpin vanram kan kai thei si lo a, eng rau pawh a dik tia pawm a hun tawh lo, Pathian atanga chhuak a nih leh ni lo kan finfiah a ngai a, a rah kan en tur a ni a. A thupuan Bible nena inmilem tih kan en bawk ang a, Pathian nge dah hmasak thil mak tih kan en ang a, lam hi rau viau in in sawi thin em? A tha, mahse langin thil dang thlah thlam loh zelin kan ti tur a ni. Tleivara lam te hi sawngsawhlawtna a nei vak lo. A tuka hnathawh hrehna mai mai a nia. Chhungte tana phurrit kan siam a, kan chhen fak awm lo phah thin a. Tin, kan Pathian hian mahni taksa hriselna tichhe khawpa amah fak turin min phut ngai lo. Thinlung leh tih tak zeta Bible bung kha chhiar pawh kha a tha zawk fo thin a ni. Kan zawm phei chuan a tha lehzual dawn a ni. Eng pawh kan tih hmain Thlarau Thianghlim dik tak dilin kan tawngtai hmasa thin tur a ni a, Bible nena inmilem te hi ngaihven thin ila kan kal sual ngai lovang. Unaute u, thlarau hnathawh dik tak chuan rah a nei ngei ngei thin a, a rah chu mi tam takin an lo a, tleih leh puar nan, dam nan an lo hmang thin a ni. Rah chhuah kan neih loh erawh chuan kihin kan awm dawn a ni. Thing tin rah tha lo apiang chu Kih an ni thin angin keini pawh rah chhuah loh kan nih chuanin kih thlukin kan awm dawn a ni. Chuvangin unaute u, kan in enfiah hi a van ngai tak em? Rah chhuah nei loa kan lo la awm mai mai nih chuan rah chhuak turin thu tak hi i ngaihven thar ang u. Chuti ni loh chuan thu tak emaw tiin thil dangah buai viau siin hah tak si leh thahnem ngai tak siin chatuan nunna hlauh siin kan awm ang tih hlauhawm a. Chuvangin. Thlarau dik tak kan chan theuh theih nan ngaihven ila, tawngtaiin dil thin ang u. Kan dil a, kan ngaihven a nih phawt chuan Lalpa'n a dik leh a hnathawh chu min hriattir ngei ngei dawn a ni. Chutiang tur chuan teimak chhuah theuh ila, kan hmuh apiang pawm mai lo ila, A sawi hnuhnung sawi apiang zawm mai lo ila, Pastor a nih vang ringawt ten an thusawi kha zawm diak diak kher lo kher lo ila, a dik leh pawm tlak a ni em tih ngaihven ila, an rah ah te lo en thin ila. Tirhkoh te ziakah chuan chuta mite chu Thesalonika khua a mi ai chuan an lo tha zawk a ti. Chutichuan rilru lawm takin thu an pawm a, an thusawi chu a dik leh dik loh hriatna nitin Pathian lehkha ah an zawng thin a ti. A dik leh dik loh hi kan zawn ve ngai. An thuken hi thu tak a ni em tih te kan inzawn a, kan chhiar ve ngai a. Thesalonika khua a mite pawh khan an ngaithla liam mai lo va, nitin Pathian lehkha thu atangin an chhut ve a, an zawng thin a. Keini ve chu kar khatah vawi khat pawh Bible keu ngai mang lo te kan nia. Kan keu chhunah rilru pe mang lovin a dik em dik lo em tih hi ngaihtuah lem loin kan chhiar liam mai mai a. Tu emaw speaker thusawi kha Bible a inziak em? Bible kalh a ni em tih pawh hi kan ngaihven peih ngai lo a. A tam lam lam kan zui tawp a, a boruak nei lian deuh chu dik deuhah kan ngai ringawt a, thawm an neih that deuh phei chuanin dik deuh tha deuhah kan ngai a, unaute u kan har a ngai ni. Thutak ngaihven chungin Bible hi zirin chhiar ila, chu chuan Thlarau Thianghlim dik tak hnathawh hmuhfiah thei turin min pui dawn a ni. Chuvang chuan kan nitin kawng tinrengah hianin Lalpa bel tlat ila, kan hmuh leh hriat te hi ngaihven ila, thu tak a ni em tih hi finfiah ngam thin ila, chu chuan keimahni a rah duhawm tak a chhuang a, nun thar min pe thei dawn a ni. Chuvangin eng rau pawh pawm lo ila, a dik a nih chuan pawm ila, a dik lo a nih chuanin Pathian Chakna in hnawl zel ngam ila, chumi chin zelah chuan Pathianin a dik zel kha min hmuh tir mai dawn a ni. Chuvang chuanin theihtawp chhuah ila. Lo ti ve vak si a, theihtawp lo chhuah ve si a, taksa chhiatpui khawp khawp a, hreawm ti khawp khawpin chawngei tawngtai te lo nei vak vak si hian hremhmuna kan liam hi a hlauhawm em em a ni. Chuvang chuanin Bible chauh hi vanram kan luh theihna tur kawng awm chhun, vanram kan luhna tur chahbi awm chhun a ni a. Chuvangin thutak famkim inziahna bu nih tlat avangin helai chhunga inziak hi ngaihven thin ila, zawm tum ila, pawm tum ila. Chuvangin Bible ziak lo ang deuha kal an awm chuanin hnawl ngam zel thei turin inbuatsaih bawk ila. Kan inbuatsaih hun zelah khan Pathianin min pui zel dawn a ni. Chuvangin buh lem leh buh tak hi kan to za mek a. Buh lem zinga kan tel palh hlauh chuanin sengkhawm hunah khanin telin kan awm anga maia paihin kan awm dawn a ni. Chuvangin buh tak erawh chu Pathianin a buh inah khanin buh chu ka buh inah seng lut turin dah turin a ti dawn a. Chuvang chuanin. Buhin a seng tlak a kan awm ve kha a ngai a, chutiang tur chuan theihtawp kan chhuah ang a, thlarau nuna hma kan sawn a, thutak zawmtu kan lo nih theih dan Pathian hnenah tawngtaiin kan dil thin ang a, Lalpa hi a dik tawk em, a fel tawk em, tuna ka rau chan hi dik tawk em min hriatfiah tir ang che aw tiin kan dil thin ang a, Pathian chuan chakna min pe ang a, min awmpui ang a, thudik kawng dikah khan min hruai lut thei dawn a ni. Chutianga tawngtaina nena kan dil theuh theih nan leh Pathian thutak Kan lo hriat fiah theuh theihna turin Lalpan kan thusawite mal min sawmsak rawh se. Amen.